Awle tunah hian rangva mualah kan awm a hei hmeichhe room pandal hmeichhe room kawngkhar bulah kan awm a hei i Sangzuali Sairang i Sangliani emm sawi ta mai la wheelchair nena helai camping rawn pan ania chu chu a luh chhan tlangpui te khan an zawt dawn a ni a pu Sangliani chibai le. Ah zawhna tlem han zawh che kan duh a i zawhna kan han neih che chu e camping hi eng vanga rawn lut ve ta mai nge i nih helai harsa harsa in i luhna chhan kha min hrilh thei em? Ni e ah camping hi e. Ka that lai chuan ka kal theih lai chuan ti mai ang, Lalpa hi ka lo mamawh lo a ni. Chuvang chuan tunah chuan wheelchair ah ka awm a, beidawngin ka awm a, mahsela min hmangaih em em a Lalpa hian min lo kalsan ngai lo a ni. Ka tana tha turin engkim mai min lo ruatsak tih ka hriat hianin taksa damna ka chan loh pawhin thlarau damna chang turin chu chu ka duh ber a ni. He khawvelah hianin Isua neitu tih hi leh khawvelah hian mi van nei ber a ni tih hi vawinia hianin ka hre chiang a ni. Tichuan wheelchair ah hian kum engzah nge lo thut tawh le? Aw kum li ka thu tawh. Chuan hei hi a sawi teh a rem em aw engvangin nge hetiang in han thut mai i a chhan i thu. Aw ka chhul cancer an zai a. Aw BM hospital ah Pu Thiamsanga khan min zai ta a ni. Chu chu ka van buai ta a. Chuta tang chuanin. Aw chuti tang chuan tihianin wheelchair ka hmang ta a ni. A va pawi ve. Anih chuan Sairangah pasal fanau te nen inkhawsa mi tunah hian. Khawsa lo, kan pa chuanin nupui danga min neih sana ka kal theih loh atang hian chuanin ah tikhanin ah a awm tha duh lo a, kan nupa chauhin kan awm a, ka fapa chu college kum khatna a zir mek a ni. A ni chu a ni chu a van ropui ve tun tuma i luh chhan ber chu point pahnih thlarau damna a intuai tharna i mamawh a chumi chu ka chan loh pawhin a taksa damna a eng emaw zawk zawk chu ka chang ngei ang tih beiseiin i lut tihna a ni maw a van ropui tak em. I beiseina te i duhna te i remruatna te hi hmu ngei tur pawhin chang ngei tur pawhin duhsakna kan hlan che a ni kan va lawm ve.